Tawngtai ang. Ka Pa ropui leh thianghlim, mi tling lo leh mi fel lo te ni mah ila chibei bukna hun tha min siam sak hi kan lawm hle a, lawmthu kan hrilh a che. Isu ropui takin leng la zan inah hian i lo zia rawn lantir ang che. He kan hospital i rawn fang leh ang che. Kanan dung leh vang i fanga dam lo chitin reng te i ti dam ang khan ti dam ngai i fa te dam lo hi min ti dam ang che. Nangmah duh tu leh nangmah ngai tu hnenah chuan in puang chhuak la. I van chanchin van nun hlut zia te min hriat tir leh ang che. Zaina sermon tawi te kan sawi tur mang min pawl leh la min tih nun sak la. A ngaithlatute pawn thinlung leh ti tak zeta an lo ngaihthlak theihna tur leh lo thlirtu zawng zawngte pawn kan lo hlawkpui leh theihna turin mal min sawm sak la. Ka lei leh ka chak lo tak min hman sakin nangin mi rawn tih nun sak ang che. Finna min pe la, remhriatna min pe la, kan inkhawm chhung zawnga min tibuai theitu chhung lam leh pawn lam min venghim turin i Fapa Isu Krista hming kan dil e. Amen. Kan ṭan anga lo kal tur te chu lo kal zel ang chu. Timothea hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bungli changana kan chhiar ange. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, hrehawm tuar la i rawngbawlna kha hlen rawh. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan fimkhur rawh tia kan hmang dawn a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, mihring nun hi fimkhur hi a ngai em em mai a. Mahni duh dan leh tha kan tih dana kan kal a, Lalpa rawnna chang hre miah lo kan kal te hian kan tlu leh thin a ni. Chuvang chuan fimkhurna tur khawvel an tam em em mai a, tiderh tiderhtu leh bumtu te pawh an chhuak zel a ni. Hei veng chu video viral pakhat ka lo thlir a, hei kan thiannu bulah chuan ka lo share nual nual tawh a. Kan Mizorama kan milar neih ve pakhat kha chuan Isua an khen ve kha Isua a ni lo a ti ni. Mihring Adam atanga kan pian chhuah dan te pawh kha theory kan chhiar chuan a ni lo a ni a ti. Khami lehkhabu ziaktu kha hmai chhanah inhmui ka chak thin. Lal Isua thi ngeia a vuakna val tih dam kan ni a, Lal Isua khan kan tan hreawm a tuar a, i dam theih nan Kalvari tlang thing cross chungah chuan nuna hlu tak chu hlan a. Lal Isua'n kan tan a tuarna ka ngaihtuah hian Lal Isua sawichhetu leh phatsantu te reng reng hi nun tha leh nun nuam hian an awm ngai lo a ni. Khawvel ram zau zawk han thlir ila, tung khat chu miss a nia, milar a nia, sap ram emi nih a hming ka theihnghilh ta. Isua kha a sawi chhe bawi bawi mai a. Isua sawi chhiat avang chuan stage a awm lai chuan mak tak maiin a tlu tawp mai ni, a eng na nge tih hriat lovin. Chutiang chuan Isua sawi chhetu leh Pathian awm ring lotu te, Lal Isua hmuhsittu te chu maw natna mak deuh hian a man thin. Zainah hian Bible chuan, Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin hrilh lam hna hrehawm chanchin hrilh lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti. Hrehawm tuar la a ti. Nuam takin awm la vanram i lo lut rawh a ti lo. Fimkhur rawh min ti. Kan nun dan leh kan khawsak dan te kan fimkhur hi a ngai leng ka hria. Tin kan tawngkam chhuak pakhat hi mi te an nat puiin an dampui thin a ni tih te pawh i hria ila a tha hle in ka hria. Hei tia rawngbawlna kan han neih hian kan chauh dawn viau pawh hian nang erawh chu tih hian min khawih thin. Ka tih loh chuan, ka tawngtai loh chuan, damlo leh awmpuitu tan ka din hram hram loh chuan tih ni hian min nawr kal thin. Zen chu mi nun chu in nei ve em? Ka hre lo. A pawimawh ber chu Isua nena len dun hi ni. Sum tam tak nei mah la, Motor changkang tak neiin, in ropui tak neiin Isua nei si lo la, i tan eng nge sawt ang? Miin khawvel hi pumin nei se, nun chan si se tih te pawh awm a ni tawh. Zana nun chan i Lalpan a hreh a hlauh ber ni. Lal Isua nana chu a thlawn in i tuar tir dawn em? Lal Isua mang ana chu a thlawn in i mang an tir dawn em? Amah tidam a tihdam te ngei chuan kheng bet rawh an ti. Lal Isua vang hian nang leh kei hian hrawm hi kan va tuar tlem em tiro. Lal Isua kan rin avang tunge chil min chhak awm le? Hmani chu ka khua kha sik tlat tlat mai a. Kar khat do thla khat dawn thaw kha ka khua sik a ni. Ka mang hi ang ve em em e kan doctor bulah pawh ka ti. E sang sang ka bei hi a dawng deuh a ni ka ti. Khawsik an en apiang hian 99, 100.2, 100.3, 100.4 hi ni reng mai a. Ta chuan Lalpa chu ka au ta. Damlo te tan ka tawngtai reng a, mahni tan in dil ve tiang ka ti. Helai hmunah ngei an tawngtai nung inthawi nungah thianghlim Pathian lawm tlak chu kan hlan ta a. Kan tawngtai zan tang chuan maw tih dam hian ka awm ta tlat mai a. Ka taksa latna ka en hman tawh lova. Ka lungngaihna leh ka retheihna ka en hman tawh lova. Keimah vai retheitu chu ka en a, Isua ka en khan ka dam a ni. Thlalera Mosian darul a khai kang khan Israel fate an tih maw em em mai a, thlalera thi tur hian nge min suai te an ti. Mosia kha lung a den hlum tak te pawh kha an nap a nih chu. Ta chuan Pathian thin ur ta a, rul tur nei mi a tir a chuk hlum ta. A chukan thi ta zawih zawih an mang a, i Pathian min rawn sak rawh an ti leh ta. Pathian chu an rawn ta, darul khai takah an thu a pe ta a nih chu. Ta chuan an khai a en apiang an dam a, a en duh lo a luh lul fal te kha chu an thi hmak hmak mai ni. A Bible ah chuan a inziak chiah lo nai a, rinna in han sawi la. Khatia an chuk vial na ngawih ngawih pawh kha an chhungten a han kuai dak awr en rawh an tih khan an dam in ka ring maw. A en apiang khan an dam tlat ve a. Bible ah khan chuan a inziak chiah lo a ni. Luh lul deuh a inti pa deuh ka ti dawn lo tih te kha maw. An tih hram khan chuan an dam in a lang tlat a ni. Chuan zanah hian en tur hi kan en lo thin a, kan damna tur lo thil hi kan thlir thin a. Fapa tlan bo pawh kha maw a tla a sum neih lai khan chuan a thian tha te khan an kalpui a, an eipui ho a neih zawng zawng chu a zo ta, a ei tur a nei ta lo, a ril a lo ṭam ta. Mi pakhat a va bel ve englo kawm in vawk in ei te chuan tia englo kawm tih hi Bible ah hian an ziak chiah lo vaimim aniang chu kan ti leh ngawt mai kei hi vaimim kha kan ring leh deuh ngawt mai a vaimim hi an duh ve maw vawk hian han pel hap hluam hluam zel mai a um an it a a in ngaihtuah ta ka pa ina ei tur a tam vei nen kei lah chutah rilṭaimin ka thi mai dawn sia ka tho nga ka pa hnen ka kal tiang a ti. Sum kan neih lai chuan thian tha te an tam thin tu. Mahse kan lo tla chhe chiah mai chu maw an bo vek. Ka ram that lai khan maw kan vengah te lungrangah te lalnu tuih te chuan maw a ka dam that lai chuan min mamawh hlawm bawk a. Ka hming pawn min ko ngal mapui mapui chu chu kan mamawh chu chu min tih sak rawh aw chumi chu aw i kal dawn chu chu min lo lam sak la min tih sak rawh aw in zin dawn chuan an ti reng mai ni. Kan dam lo chiah chu min mamawh tu te an thlawk bo vek kum khata simei simei khu kum thum dan a lang tih hi chu ropui tak a ni an vang riau keimah chuan awm tawh lo reng reng. Amah chu chung chu awm lo mah se khawvel thiante min kalsan mah se min phatsan mah se chhungte min tuithlar mah se Isua ka neih chuan a tawk a ni turu. Dampui tham a ni tlat mai ni. Nang chu engkimah fimkhur la, chanchin na hrilh lam hna thawk la, i rawngbawlna ka hlen rawh a ti a. Zanin tleng Lalpa rawngbawlna kan hlen thei ringawt mai ka lawm em em mai ni. Lawmna hlir hian min chhungkhat a nih chu. Beiseina thar Lalpan min pe. Hei zanin chu ropui ka ti kan thawktute pawh A hnung lampangah min veng tha khap khap khawp mai. Na neih deuh pawh an thlek hlun awm miah lo in hei duty an awm vek a nurse min inkhawmpui thlap a hei kein hetah kan uap bawk chu a thawktu ten kan uap neh hle mai chu damlo tan chuan kan thlamuan thlak dawn a ni turu. Zainah hian i rawngbawlna tur hi i hrelo a ni maithei. Mi thil pek te, midang te tan tawngtai te, kan rawngbawltu chu hrang hrang lo awm. Kumkhua in pastor i ni lo vang. Kumkhua in zaithiam i ni lo vang. Kumkhua in nurse i ni lo vang. Mahse tih theih hi kan nei theuh a ni mitin hian. Thuawih hi damna a ni. Lal Davida khua, Lal Davida pawh kha Ziklak khua an run tum khan, an hnawh khan an neih zawng zawng chu lak sak a ni a. A fanu te, a fapa, an fapa te, a bawihnu te, a bawih te, a maw, a nupui te, a hmei te kha. Mahse Lal Davida chu a mangang em em mai a. A a sipei rual mi zaruk, mi zaruk pawh kha an mangang ve a ni. An mangang em em. Lal Davida kha den lunga den hlum mi pawh kha an hreh lo chutiang khawp chuan an mangang an tap rawih rawih mai a. Tap hlei thei lo khawpin an tap a ti Bible kan chhiar chu. Ani Pathian kan auhna hian au hlei thei lo khawp hian kan thinlunge kan tawngtai em? Zainah hian kan tawngtai tlem a ni lo maw? Pathian kan beisei tlem a ni lo maw? Helai hmunah in lo awm a, tisa dam nan in lo awm a, in thlarau dam nan hetah zara inkhawmna program kan han nei bawk a, a van hlu em turu. Mi pakhat chuan ka bulah a sawi a, hmani dawngte civil ah kan awm a, kan inkhawm lo, kan reh thuap mai a. Serkawnah khan chuan zantin i hoin kan inkhawm thin si, i hming ka lo sawi nasa khawp mai a. A nuam in hlimawm em em in min hui khawm hram hram a, min in au hram hram a. Mahse maw, Christian Hospital in lo danglam zia hi ti. Christian Hospital ni awm a mawi kan ti ni tru. Kan bing mawina tu leh a kan ropui duh vang he inkhawi buat suih kan ni lo. He hospital min din sak tu, a foundation min phun sak tu Lali Sua kan fak mai ni. Kan building te hi maw tu hma chuan hlui a. Assam sorkar in Chainu khat leh singa min lo pe a, Assam hnuai kan awm lai kha nia. A foundation te DC khan a phum a, chutang chuan a a bang dap a chhuat thing phel khati kawp khan a tun hma chuan in hnuaia ar tla te kan hmu thin a an ti. Chuti khawp chuan kan hospital chu a ra thei em em a, Pu Silver-a te a han an han tia theih tawp in Pu Silver te an chhuak a, Pu Lawmliana te nupa, Pi Sangi te nupa in a han ti leh a. Chutah chuan a tian doctor thiam tha te a kan nei chhoh zel a, building tha te kan nei chhoh zel a, khawl tha te thawktu tam zawk te kan nei thei a. Heng hi engvang nge kan tih chuan Lalpa kan lama tan vang a ni. Kan rawngbawlh hi Lalpa kan hlen vang a ni. Kan hlen zel ang. Rawngbawlna hlen lo ni hi pawi em em a, hei nurse te pawn a i night thun a ni ti ta se, a ni lo ve, midang ka chhawr mai ang, kei chu ka night lo mai ang ti ti ta se, an rawngbâwl kha an hlen dawn lo tihna a ni. Mahse dam lo chung pawn an lo kal hram hram a, chuvang chuan dam lo leh awmpui tute pawh hian helai kan rawngbâwlna chapel hi he helai i inkhawm ni ngawt hi i rawngbâwlna pawimawh tak a ni tih i hria em? Hmeichhe ri chhi eng a ni tunah hian. Buhfai leh gas awm mah se, a chhumna tur ber tui a awm si loh chuan engtin nge i chaw chhum chu a hmin ang? Nurse-in treatment an pe chu a, a doctor in ziak a treatment chu chu pek tur a, 8 hourly pawh a, Darkar riat dan a darkar ruk dan te pawh niang a OD aw then chu a mi kasi injection pek a ngai a safe truck pek a ngai a hei chu omeprazole pek a ngai a hei chu a pantop pek ngai tih te kha an ziak thin an pe thin chu tawng in dawng a ni a dawn ringawt kha a tawk lo a i dawn kha Lalpan mal a sawm theih nan nangmah khan her lum la chhuang lum ve rawh. Tawngtai niin bawh zui rawh tih na nih chu a pawimawh hle in ka hria. Zainen kan rawngbawlna kan hlen tlat a nih chuan engtikah mah kan nghi ngai lovang, kan nghi ngai dawn lo va ni. Ka sawi tawh kha Mizoram kan milar neih chunin Pathian chu Isuan khen beh kha ni lo te tia zirtirna lehkhabu pakhat atang khan khan a ti mai mai a ti mai mai a ropui lo khawp mai tiraw. Nakinah chuan Pathian ka ni tih pawh an lo chhuak ang. Tihderna chi hrang hrang te pawh awi awm fahran hran te pawh a lo chhuak, thil ti thei deuh pawh an chhuak mahse khawi atanga lo chhuak nge, khawi atanga he mi lo ir in chhuak nge a nih tia kan chhui a phai Bible chuan engte a tih an rah atangin en rawh u tia chhui min phalsak a ni. Chuvang chuan kan en anga, kan zir anga, pawm tlak a ni em tih te kan zir ang a, lehkhabu mai mai kha a ring a nih si chuan kha kan sawitu nu pawh khan a ring a nih si chuan Bible hi an ring se an chhiar tak tak se, kha lehkhabu a luhkhung tluk zet khan he kan Bible luhkhung se a nun chu tih danglam a ni ngeiin ka ring a ni. Chuvang chuan Bible hi kan kawm ngeih a ngai a, Bible chhiar te pawh hi maw rawngbawlna vek a nia. Tin, tawngtaina te pawh hi rawngbawlna vek a ni. Chuvang chuan Zainah hian i rawngbawlna kha hlen rawh, nang chu fimkhur rawh tiin helai lo inkhawm te kan inchah a ni. Fimkhur hi kal a pawimawh em em a ni. Step a kal pawn fimkhur loh chuan a pawi em em an tlu dawt mai a ni. Hman kum pawh khan ruah sut lai khan kan inkhawm kan kal thla dawn a, a hming chu ka sawi lo pakhat khan min nawr a, a slipper kha lo pan deuh tawh bawk si nal lo ngam lo khan a let tawp mai a, a tlu khan kei kha mi kuai leh mi kuai thlu leh a, kan ri ta bur mai cycle kawtah sawn a damlo leh awmpuitu leh nurse zawng zawng lo tlan chhuak vek a ni. Khatah pawh khan a silipar kha a pan a ni tih kha a hria a, a chhah kha lo bun mai se kan tlu lo tur a ni. Chuvang chuan kan fimkhur lo vang hian kan tlu thin. Zawng pawhin ti lawm, sahdal an kam hian eng nge ni tih a va zen kher zel a, awk thin a an ti a, inhlei lutuk pawh i tha lo. Chuvang chuan kan inhlei dawn a ni pawn Bible chhiarna lamah tal te tan lah ila, Phone hi Pathian lo ila, kan thlarau nun a dang loh nan kan phone kan recharge ang hian Lal Isua Krista in recharge thin ila, top up neih loh hlau a kan khawsak ang hian Lal Isua neih loh hlau in khawsa ila, engkimah fimkhur takin kan nun dan hmang ila, kan dam chhung ni te kan chhiar thiam thein turin Pathian rawn chung zelin min tibuai theitu Diabol lakah hian ṭang fan fan la, Diabol chu do dal rawh ti chuan en tlan bo san ang che a ti angin Diabol chu do dal zel turin leh nun fimkhur tak hmang turin Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan ṭawngṭai lawk ang e. Ka Pa ropui leh thianghlim, i thu tawi te kan tih rik leh kan puan chhuah tak te, khawngaih takin nangin rim tiah min pawm sak ang che. Helai lo inkhawm zawng zawng leh a lo ngaithlatu te pawn tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theuh theih nan, nang chu engkimah fimkhur la, chanchin hna hrilh lam hna thawk la, i rawngbawlna ka hlen rawh i ti angin kan rawngbawlna awm tawk te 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 hi kan hlen zel theih nan I thlarau thianghlim awmpui kaihhruaina kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.